He Love Positive Women Programme kal zelah khan mi thahnem ngai malsawmna dawngte luang chhuakin hetiang hian in chenna tur buatsaih sak a lo ni a. A dawngtu helaiah hianin chu malsawmna dawngtu chu ka bulah thu a, ih a dawnsawn dan te eng enge a rilru ah lo awm tih te an dinhmun te zawhna han nei lai tha awm e. Pi Madini a ni a, Pi Laldinpuii a ni a. Tichuanin ih enge Pi Madin ih helaia in kan han lut kha i rilru ah khanin lo awm hmasa tih kha hriat a van chak awm ve in kan han lut. Ka lawm em em a, ka lawm tih mai loh chu sawi ngaihna ka hre lo. A nuam i ti em? Nuam i ti maw? Hete heng zawng zawng ka in ta vek tur nia tam i ti em? Maw? Tha ta lai fridge te in tur a nih kha. Gas te nen TV te nen. TV te awm a en leh sawn a ni. Kan han lut ta a tikhan hei kan han hawi kual a bungrua pawh engkim mai kha a lo awm vek a ni ei rawngbawlna tur bungrua te fridge te TV khum leh thil hrang hrang khat hian hei thutthleng mawi tak te a lo awm vek mai a enge i rilru ah khang tiang in hmuh khan lo awm. Ka tana eng thil tih hi a ropui ka ti a. Keini nufa chuan engtikah mah kan nei dawn lo a heng hi. Ka beisei dan chuan bungbel leh mutna te min dah sak se tawk mai ka ti a Pathian hnenah pawh. A hriat thiam theih mai a tiraw a sawi tum kha Pi Madinina sawi tum kha lawm avangin mittui a tla a kan beisei loh tak thil pek beisei pawh kan beisei ngam loh thil pek kha Pi Madini hian a dawng a heng a dawn theihna chhan hi thil phal te thinlung a hausa tlat te midangte tana an neih te ui lova luang chhuak duh mite vanga Pi Madini hian hetiang hian chenna in tur te leh bungrua tha tak tak te hi nei thei a ni a, Pathian malsawmna kha Pathian malsawmna mi inpe ten an rawn kha nangmahni kal tangin ti hian anni chhungkua in an lo chan theih phah ta a, in zavai a hnenah lawmthu Pathian hmingin kan sawi tak meuh meuh a ni. Tunah hianin hei Zorimawi International Charity Group lama an hruaitute kan bulah hian an thu bawk a, anni hianin Pi Madini te hi thil pek pek an la duh leh zel a, hei thil pek a luang liam mawlh mawlh mai a nih hi. Tichuan an pawl atanga petu tur tunge kan sawm ange? Vawiinah hian Pathian malsawmna keimahni pawh hian kan dawng niin kan hria a, kan beisei phak loh sawmna kan han hmu a. Love Positive Women te nen hian kan thawk ho fo tawh a, hemi lo pawh hi tun hma lampang pawhin kan lo thawk ho tawh a. Hei vawinia keini Zorimo International Charity Group chuan naupang sikul kalna tur nei lo te, naupang harsa te an sikul kalna tur te tumin kan sponsor thin a. Chulaiah chuan hei vawinia pawh hian naupang duhawm deuh mai Lalpan min hawn pe leh a, vawinia hian naupang malsawm tluangi, Kum sarih mi hei hi Zorimo International General Headquarters meeting chuan kan sponsorship number 12 atan kan la lut a. Chu chu kan naute a ni, kan sponsor a ni tih entirna tur atan hei hi ka bula mi Pu Jimmy L Pachuau a ni a. Ani hian kan sponsor na chungchang hi min chhiar chhuah sak sela han hlan kal seng a tha ang e. Awle, tuna kan President in a sawi ang khan hei naupang enkawl tur education line ah kan tlanpui tur duam tak mai naupang min rawn pe kan ti lo thei lova. Love Positive Women leh LPS te tang kawpin a min call na chu vawinia hian keini Children in Need ina kan tih tur dik tak tia kan in ngai a. Naupang sponsor na tur chungchangah hian hei kan President in intiamkamna a rawn siam thlap mai a, kan chhiar chhuak ang a. Malsawm Tluangi kum sarih, Daughter of Pi Laldinpuii of Venghlui kum 2021 atanga 2022 session-a school kalna senso zawng zawng te chu Zoremo International Charity Group te chuan kan lo tum sak vek dawn che a ni, a ti a. Chutih rual chuan thil pakhat kan bel leh duh a, he naupang ka hmuh hian ka rilru min hneh em em a. I khawvelah kan piang a, mi tam tak te van neih zia te kan inhriat ka duh a, heti tang ringawt pawh hian mi tam tak te lo inhmu chhuak ula, tam takin tanpui an ngai a ni tih te kan hriat a ngai a, kan vei lam kan ding lam hi zum lo sela phawrhna chang i hria ang u, mi tanpui ngai tam tak kan chhe velah an awm a ni tih hria in theihtawp i chhuah tlang ang, keipawh ka thinlungah tunah hian. An pocket money tan cheng sang nga a awm tlat mai a, a thi ka thinlung hian a rawn ziak nawlh mai ni. Hei hi ka puang duh angem ka tia amaherawh chu i ka puan loh kha thil tha niin ka hre lo a, ka thinlung a awm Lalpan a mi rawn ziah a nih avangin an pocket money tan cheng sang nga ka rawn hlan tel nghal a ni e, kan lawm e. Pi Madini te chhungkua in thil pek an han dawn belh a, a lawmawm hle mai tin hei Bawihtei pawh school te a kal theih phah dawn a, hmasawnna an nei thei zel dawn a, lawmthu thil pek pe tute zawng zawng chungah kan sawi tak meuh meuh a, Zorimo International Charity Group chungah leh Pu Jimmy chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni.